engti ka nge niang tia kan lo thir deuh deuh la yin Justin Bieber chuan Instagram a thalak pakhat a posa hei hi fans te chuan an malam huna thil lo thleng tur soi thoina a nga yin an phur hle quarantine in a shin chwa naute du om tak fans te chuan mu anin be se ani tunlai tu po in lama hun kan man tam hun lai alo nia milar tak tak Katy Perry Gigi Hadid Chrissy Teigen ti velten an nau pai thu an post sup mai box si a fans te chuan tunge next ni ang ti a kan lo thlir mek la yin Justin Bieber chuan IG a note sen pom chunga a thalak aron posa Dwayne Johnson The Rock chuan Justin le Hailey te chu na kumlama thil engemo abe se pui thu aron soyani Justin Bieber hian Hailey Unaw nu Alaya Baldwin le apasal Andrew Tefanu Iris apomlai thalak IG a aposa Alaya tenupa alumpui thu aziak bokani hei hi fans tam takin comment ngalin chungzinga langsar tak chu The Rock ania Justin hi pani tura abe se thu sahin he thalak hian ti chiang khop mai kumthar lama chuan nangle age te hian naude in ne ngai ka be se atiani chik deuh zo kai ngai to chuan naw nei tur hian thakko chung nga angaya kumin hian thali che hun aum to chuti ni chuan nakum kumlai hol vela naute hi kan be sei thei ti na ni thei mai angem The Rock hian Hailey in nawa pai ti min shil ruk atumna ani thei angem nge niang sailavan nu puya nei don ti tenen hian alawin ang reng zo kem niang le nima sela Hailey hian thaliam ta khan Bellyface ele nena apasal Justin nen fanei chungchang asoina chuan annu pa hian naute anlanei mailo mel annu pa a atam thei ang ber hun mandun ala thalil zok ti ashilani naute nei chungchanga thuleng vel amma sela chungkwan din tur em chuan anlaman mo lo ani mel hle ani kumin kumtir lam khan Justin Bieber hian zainlo nena ti hian asoya chungkwa dina naute nei chukacha chuti rualin nupa a hunlim om tak lamante tor nei le zinkwal velte po chumi nuwa chuan naute nei chu kanti mak mo ani ti in kumin hian shipui boina wangin Justin hian tor akan sel vek tak sia chuan fans te chuan a plan ti dang lama anunung ber tur hi amasak an lo be sayani nima sela Justin le Hailey te hian tuna ri chuan hunlim om tak an mangdun meka kumthar lama naute kan be sei po hi daruka shil lok na alo then dik don le don lava ain ngat ve boka Justin hian fanei lo chak veu po ni se annu pa in thurwal na angai si ani mi pakhat chuan Justin and Hailey atong hi kalom tak zetani afel pha khop mai kadu reulutuk atia fan dang le chuan afel pha tak zet ariru apui ting sotin anupui amangai angbokin anipon abe se angeya azong zonga amangai let ve kadu sakani aloti ve boka midang pakhat chuan tuna Justin hi ka chuang hle mai Hailey hian ati chatak zet a fan stand kan mangai tluk zetin apmangaya an pani hian an thadun tak zetani voi khat idu to chuan idu lo theido ngai lawang atiani apoi mo bera chuan kan zawai hian limle dam tlang takin om phot maila enge lo thleng le don ti ngai venin milarte news hi lo me chuak te reng phot maila Justin le Hailey te hian naute an nei thwai ringem nei wat se iti nge tilo ti te comment lama lo soi vela milarte chamchin ichat phong thainan subscribe mai ba ka notification bell kha lo me te nge bokang che